voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu len rualan kim talo ti hla kha gitara perdan kan zir ho leang hela hi G in kan langa asanga G chuan G minor hi kan hmang telanga third fret ai baranga kuzungu in fifth fret a fifth string kuzung ten fifth fret a vek fourth string a chuan aniama A chuan kuzung u kan da sonanga lai kan me na khani chumo chuan A7 kan hmang tel bokanga chuan D7 hi kan hmang tel bokanga E hi kan hmang tel bokanga chuan ti hian kan strumang a down down up up down up down down up kan strumang a chuan a hla hi karan sa chhuak anga keiman uluk du ni lo ngai thlale theu dan nia lamang ka lo let let da evala lo lo chuat langan
dang le